bungliat na mangcha pisang luai tena chuan karthum bel zet mai kan khosak nuwa Mizoram lampana kan kalni tur chu alo thlengta a ama zana kan thomhno nei chun te chu beka chuan kan handa a kan kallon me chuan keini unaw wak bai chu ruby te unaw chuan mitui nen min thla a keini po mitui luang zoi chungin rickshaw chuan kan lut ve a kalkonga kan eitur te thomhno chen khate min petel boka kan bek chu apwar ve hle meya rickshaw a hantlana ban kan hanin vai chu kanin hmu tawpna tur ani don ti ka ngai to a katra achuak lutuk chu al chua phong mai hi ka du a min hmutu den mak min ti lu tukang ti lo ila chuan ka trap homang pisang loi chuan heti hian go hati kan pan ngal char dona ingmut achwa po in mu hil mei don ya kan da chuang rei ve don si a ati a ka u chu rei lo te amut hlungal meya ke ero chu kamin kara pisang loi chu kalkonga kan thil mu te chu ene ani ti te ka zot le thina ani po in min ti hlim tumin in be seu ringa konga chatawang in rickshaw tlan chuan min morna salawa chuwang chuan pisang loi tongpo thadawin kan ngai thla thei ani kan kho kong chia zia te ka ngai tu a ku wa thial po angai lo an lo ti thin kong nen chuan a in thlau hle in ka hria a aizol changa a hlat lo nen konga chia da wangin kan kalrei hle thin ani si a kan tlan mek line kapi urubi te kha min lo biak mol ro kan ngai don hle mei ka han ti a pisang loi chuan ani hlei na lo ngai don chu in tong trai na in lo tel ve thin don nia ti in min changa ka tong trai piang in ka tel ji ang ka ti a pisang loi chu lom de mai hian anuya brahmaputra leido kan zo lain pisang loi chuan an kaltran na barpeta le gauhati inkar chu kilometer songkwa ni thumin shila kan kal thui to ema wangin engtia hlange niang o tia kalo ngai to lai mek ani a kalom hle meya pisang loi bula omsu nuam kan ti a Mizoram thlengin local ve se ka ti hle a kapi Mizoram thlengin local ve meila anwa mo tang ka han ti a ani chu anui huka nia local ve chu ka cha khop mei dam takin omula engting nia emo chuan kan local en mang ati a in local huna chuan urubi te kha lo shwai nge ang che o kan ngai don te me nia ka ti le a ka lo shwai shimang kan local phot chuan ati a kapi tuna hian local theila ka ban ti tak ka ti a ka local chak lu tu ka lom rem chang masabera local kan tum don nia ati a kalom hle meya pisang loi bula chu a thlamon thlak hle a rickshaw chuan po om ka ti reng lo mangai tu le leina tu bula hian nun ha cholna zo tui thiang takhi kalo dot reng china lo ni go hati chu chahnu lamdar ni vela kan thenga Mizoram house a pisang loi chuan min da ngala ti fel ngai te min ti fel sakzo hnuin kan bula reilo te oma chumi hnu chuan khoya nge akal ti ka shelo arukin min ho san hi alo ni a aruka ho tamei chu thiam lo chi po ani lo keni una win kan ngai em a ani po in min mangaya kanin tha hlei theilawang ti a hlo omani min ho san hnu in a chan chin chu ka u nen kan soidun mela tol kan ti a hetiang vekhi mizo nu hi han ni mei se o kan ti bonga ka u phei chuan pisang loi chu angai lutuka amitui atla tla meya Mizoram house a thleng ve te chu an felhlom em meya Mizo mel puloma ila Mizo tong pai mi alawa kan tong bang chuan min lom ni berin ka sha Mizorama ho turan ni kan ni ti te chung min zo ta kan ho tur thu kan shil meya engtin nge kan ho anga engtin nge helai mun hi kan chwa sanang ti lam reng ka ngai to alo ho tura ka ngai tuk meya tlaya cho kan ei kham chuan atuka Mizoram ho chho tur te chuan min ko fala tlailama min zo lo engtia helai huna omnge kan ni chu min zo ta a an bodan le pisang loin helai huna min da thling chuan toifel takin ka soya min khongai hlom hle in ka sia a
nangmani shrai tu an omlo chuan naktu ka kan rolin in hodonia kan boy pui ka kan che umin kita a kan balom tak em hun enge mo chen kan pian le murna ram kalsana wakwai mani chena ram ngeya kan han hole thei tur chu kalom em a kapa po kalo hre chang to lova min ko fal turte bula chuan lom thul ka sei mola heti huna hian ka u hi ane le tlak thina engma hi soitur a shebe thinawa ka holek lek thin bungkwana Mizoram lampanin hemi hnu hian ka u chu amu ngal meya midang zinga ke chuan TV ke en ve thunga mithun channa film chuaka munom ti em in ke na chuti lai chuan kan khobula tangwal pakhat a u lal minga hi aron lut hlel meya anunga chuan ka u tlangwal hian aron zui lut boka hu naw pathum kan ni a hita ka u tlangwal ka ti hi kanu fabi kani chutia ka u te ka han muthut mei chu midangin ichung ke emni tia min zo na po ka chang man lo lim takin kut ka benga ka zuang tora kalam hi ani ber midang tu chuan makti takin min lo em thupa TV lam en po an omlo ka chevel chuan an mit atitlai hle ani ang tlema boruak azia omnuwa ka u tlangwal chuan chuta ombe te hlena chuan thilong zia a han suya chutia a seilai chuan ka u rem thangim hiu chu ka wakai hera ka u te an lo kala ka han ti a amit nuai nok pa in ka oilo dot sei su min han ti a dot ka sei mi alo ka ti a tunang huna an lo kal lawang atile a kanuya i oilo le lo kal ro ka ti a khuma chang chuan oi deuh si ring chia si lovin phur deuh hian aron thowa ka u te omna lama chuan kan pheya ka u te a han mu chia chu keima ai khan alom zo ke moti turani a midang te po chuan lompuina min hnan niama ka u te chuan Mizoram house atangin chumi zan la chuan an thlenna hotela min kalpui ta ngala khwa alo wara chokan ei khamvi le Guwahati khopui fangin sohwan te kan tlo a sohwan kalvel chunuam kan ti hle a amain sohwana kalakal ngai lova ram samak tak te ka han muthei mei chu makka ti hial zoka kan khwa kan thlen huna chuan ka thian te bula sohwana kan kal thu hi ka soina sangotang te ka ti a ka soidan tur te chu ka ngai twa lok vela chutianga ka u te kianga lim tak meya ka han omta chu sohwana nun cha sang te chuan ke ni u na chu min lom pui ve emoti mei tur hian an him ve em in ka sia a kong kam vela pangpar chi sang te po chu an moi zwal hian ka sheboka kapa chanchin lam reng chu ka ngai twana a aleng talo ka u te po chuan kan ril runat hlau takin kapa chanchin chu an soilova min ti hlim dan ngot an ngai twa niberin ka sia tlai lam lo ni chuan Shillong lam panin kan chuak ta a motora kan chuan na sohwana kan ram sahmu sang te chu kan sei howa ka u rem thangi chuan sakei kha monom ka ti ber ati a ki chu samak kha monom ka ti chuan sahong sei po kha lo ti ve gata zong wal ho chitla kha alom monom ka u tlangwal chuan alo ti ve a chuta kan khobula hantla swal mai sila silai nen ve chemila kan hlo tling du ngotang ati tangala ikhongai ve lawem ni silaya ka hlum du chu ka du ve te lo mai ka lo ti thwaya ka u tlangwal chu anui khoka din twanga hi chu a heti le tla thin angai dan te hi adang lambik thinania a u rem thangin chuan in anglo takan ni ati a ulal minga po chu anui khoka ka u rem thangi pek chuan ka u tlangwal hina chuan silaya ram saka hlum te chu i hlau lom ni ati a ramsa te chu mihring te chahme ani a chahme hlawin ka tlan chhia ti ringem ni fian thu ti dak tewa ka u tlangwalin a han ti chuan chan le na tur shilawin adang le ta a ati ngai na shilo chuan chahme po ani lo ati a thutna a von chan om chu apo a nuai lam abi ta deya chu tak mai chu ke kaloma alo tla a ahnunga chuan ka han chum deuh dot meya rang lutuk tak mai hian aron hoi chuaka keila chu bus tukbera engma
tilo ni om tak hian kalo dak wa man to si a alung oi lo chu a han tum deuh mana ma se kanui za in sum zo lo chu min mu in kati ani ti a hriathiama mol e mei min ti tarin nu ta ka chum mi lo che ka han tia min chum reng nui dana ka sia nang ma lovin tu man min chum lawang ati para ka ut langwa chuan ba chung ani hi midang te hian mak antil tukang cheu in hial to su ti in min khap ta a kan pahnih chuan kan ngoi ta a bas tu ver thier kham chu bo in kan tlan tel tak ram te chu ka thlir zui wang punga mun chen ka ta lui tui lo luang champut te chu munom ka ti hle a ka u khu eng lui nge ti in ka u tlangwa chu ka han zo ta ni chuan ka vai khat kalna tho ania ka shebik mi alawati a ulal minga po chuan a hming ka thei hel to alo ti ve boka ka lui mu pakhat chu a hming hrichak hre thei si lovin ka oma sia po ni la inge tangkaina umang le kan kaldon po ni hlei lo ti in a hnu dewa chuan ka ngai to le a shilong kan thlenga param hel mang chuan Mizoram ando wangin Mizoram omtluk khialin ka in ngai mana hoi kwal bak baka so ta son kan in han om ve se anom ve tho ngem le te kati rilru a kan khwa ai chuan anom ka ring lo ringu ta shilonga chuan kan riaka atuka Mizoram lampanin kan chuak le ngala Mizoram thlen hun chu ka nga hel ema wangin ba su han din zeu po in rei ka ti thei hle a Mizoram kan thlen don naya ulal hinga chuan din tluang Mizoram kan lu don ta sulai tang su chuan Mizoram ani vek to ti in min han shila Mizoram kan tlan lu chia chu ka thla hi amwang sota nuam tabi kriawin ka sia a kan tlan pel tak ramai khan amoi bikin ka sia a baireng te kan han lu chuan ka pa hawa kan kal lama kan chol na mun te kha ka thlir tok a ba nei thlak takin chung pia loka chuan thing tuin turin kan ding ta hlak meya ka pa mel sia te kha an mel mu tumin ka hoi kwal raya tu mel ma ka musi lo ka bula nai ber ulal minga hne na chuan kan kallam chuan sulai son kan chuka abul loka ka pa mel sia te an oma chuta chuan kan ria ka ti in ka shila ulal minga chuan bakali duem ati a poi ka tilo na sameya in kal puita a ka pa mel sia te in kha alawin kal bur meya kan let le lama ulal minga chuan dora thil min leya chuti lai chuan ka pa chu ka ngai to chwa awangin kalunga leng viau meya ma se mani khwa a hotur kan ni to si awangin ka sei chuangam si lo thingpui te kan in zo chuan kan kal le ta a kong laka ka motor chuan lama ka chaw deuh nge ni kalo mu hila ka har le meu chuan khwa alo thim bek to a aizol kan lo lu trek to hi alo ni ti chuan voina tok lovin zandar sari vela aizol khopui chu kan lut ta a ka u chuan zan ani to si a aizol lama kan riak meidonem ni anti a ke chuan nia naktuk chuna khome angu kalo ti a chuta ka u rem thangi chuan riak lawang khotlang nga langu ati tatlata mual khopui thlen hlan chu ka ngak lel ve em thawa ka u tlangwa le ulal hminga kha ka ven thon deu wang in ria me kha tha in ka ringani arukin ka u ulal hminga te hi keimani ang thawin an chaw ve don si a tuna zana ni to bok nen aizola hian riak meila naktu ka kan khwa chuan kan ho thei thawalom ka han ti a mol khopui mu thwai ka chak to alom aizola ti tur kan nei lo hi ati vele tlata ka urem thangin ho adu tlata wang chuan taxi man tur kan han zonga alo wang hle meya kan mu chun po an tlan pe chia lom lo zel me si a topa taxi pakhat tlan pe hi kan muta lol meya mol khopui lampan chuan kan in so phei ta bok baba furlai ni a konga diakin anal em a taxi po atlan muang hle a han tlan par thei sila kan khwa thleng thwaila ka ti hle a chutia kan tlan lai chuan ka u tlangwal ten miron zon chwa mei dan chu ka ngai to a ka u kan bo ti in shiat tirin in mangang ve thoem ti in ga zota mangang te reng mei ma se police lam ten mizo nu ina
in khosamek ti min shil khan kan thla muanga nangmah ni ran hruai chhuah vat cheu kha kan du a ma se tong thiam kan hmu mai si lo ne vai tong thiam I ulal hninga hi omlo phei se chuan kan la ron hruai thei lok lo mai thei cheu ani ati a kan bo ti in hria chuan min lo hruai dan tur in ngai twa ve char char don si a sheomin ti ve em ka ti le a thito ang mein kan ngai chuwa kanu phei chu a trap to asin ati a kanu trap tur te chu ka han mit thla a kanu chu ka khongai hle a min hruai ho theina tura ulal hninga tlom ngai na te chu ro pui ka ti em boka vel ka ti ngoya abula lom thu soi ve hial ka du a soi zak de bok si a bung somna kan khomwal pui nge ya atopa kan khomwal pui chu kan thleng ta hlol meya ko urem thangi chuan din tluang kan khwa kan thleng to ati a hlim em main a che teng tunga kanin kan han lut kanu in min han mu chu alom lut tuka kan ngunal chuan min kwa ngal vongwonga dampon kanin mu kaloring to lo sinati a alom lutuk chu amitui atla hiala kanu thidei to amu min lo ngai hei dam takin kan lo thleng to lom kati a kanu chuan min kwa pa in kalu chu achul hewa zan reilam ani to na in kan ho thu chu adar ngal thuaya mi mulai ti chu an thowa kan inan ron pan khom hloma reilo te a kan in chu kan khat ta thuaya kan thenom loka pithani kum upadeu to mit khokmu to lo hian chutia dam taka kan han ho thleng thei chu kan taksa dapin min kwa wong meya chutiang chuan din tuanga te unaw an lo ho to mo avalo mo mem te aron tiluta kaushan upa pakhat local ve chuan khonge alomom emei lom thu seinan kan tong trai te angati a atong traya kopa thian pa ber pu pa zon chuan an thla hinak tu ka ar pui tui line kan hwal don nia aloti a mi sang mai chuan hei tianga boto dam taka hanin mule hi chu thil har sa takani a nang ni zong pathianin hruai chawani hi te min ti boka mi reng mai chuan dam taka kan hole thei chu makan ti a kan bodan chan chin chu min zot luai a ka utlang wal bula kanom dan vel kalo shil nuai to a ke chu han soi tak turin kala naw pang boka ka utlang wal chuan ding mewin an bodan an khosak zui zel dan chu an ma ni min shira tangin kan soi me nge ati a ding chungin a soi ta a soi zo chuan shat bel zelon chak nge min zo chui ngal mol hloma an zo ni chu ka chang be zel boka ka urem thangi chuan han soi dan tur ber shat lo wangin kema hlirin ka changa ngai no man ti hle a min khonga ihlam khopin ka shaboka chen kha chuan dam taka kan hole thei wangin lom puina chibai min buk lop boka ama ero chu kapa chan chin chu tuma in min zo zui lova kan tan soi shom ani an hlau wang ani ang karil ruwa kapa hongeya ho theini se ka tingoi ngoya reivak lo nuwa an hodar tahloma chumi zan chuan kamut huna kapa din muntur chu ka ngai to a athi nge adam ti po ka shato silova kamitui chu atlale thina kabula mu kanu in ahmu ka hlawa wangin ka in lukhupa kamitui tla chu ka shumol mola kan thlen tuk zinga chuan kan ina ron chuang kai an thanem le meya kan bodan chan chin min zot na sa a ti nan beran manga arut ta chuan kaning biang meya ma se ning mel pu chu ka du silo ko urem thangi chu aleng chuak ngal de a pu pa zonan kan thla ahwal dona wangin chei dona po kan zong fe a ka u hi chuan ban nei na riau hi aneya kan khwa ber kan thlen tak nu chuan ama anun thin dan ang mai khan a omle theimea ke chu ana pangjok ma ni ila thiangai twa ro hi ka chinga abik takin kapa atel velo awangin pangai takin ka theilowa kapa chu thidei to turanga ka ngai to phei chuan ka mitu hi atling le piau china ma se ka chungte dang hian athi dei an ring bek si mol khopui kan thlen nu ni thumna sikul kan kal chun zom vele ngala kapol ngai pol thuma ka uma ka urem thangi po pol ni thau
a thiam thei lem lo wangin voi ni ngot pol ngai a sunan ani chutia sikul kan lu tir ni chuan chu hmalama tu pol ma in lekha an zir lova kan zirtir tu purin moi chuan room pakhata min ko khom beka hei vairam hlataka din tlonga te unaw hi an bowa ri rumangang takin mun sang sanga anom lora an bodan chanchin hi kan shedu vek ngeyanga tuna hian athiam dan ang angin lo soise atia keinaw pangte mei chuti angjat ma a engma la soingai lo chu ka zam hle a ka zakrude boka soiturin mintilak lo to si a tlan hode hi ka du ruma ma se purin moi chu ka hlau bok si she tak chung chuan ka soita a ka soilai chuan ka ode hi a khur le hlok thina pathianin min ompui niang zirtir tu te le ka zirlai puite chuan ngoi thapin ngai nom ti em in ka thu sei chu an ngai thla a kan chanchin ka han soi zo chuan angai thla tu te chuan an soi zui ngal chara chiang zoka min zo du mel puan tam hle in ka sia kan zirtir tu te chuan min ko fala kan bodan ka soya an sia chian du lai chu min zot nuna ka zakin si om ka ti ru hle a kan khochung mai ba ka khwal khwa thlengin kan bodan chu athanga mi te po in an soi chun jom na sa a thenin an bel vaka kholaya han chhuwa te hian min zot tu hi kan tong tam thei em a achang phei chuan ani nom thei hle ani